Silver zungbun ziaktu Dingdi Pachuau. Ka hah lutuk chu ka thaw huam huam mai. Ka ding khur dar dar a, chawlh vang vang ka van chak tak. Mahse chawl rei thei ka ni lo. Kawmna lai hi ka hre chiang lo leh nghal. Thawm ka ngaithla pah reng a, mahse min um zui thawm awm ka hre rih lo. Ka rilru erawh a nuam chuang miah lo. A chhan chu ka awm lo tih an hre thuai dawn tlat. An hre tawh hial ang. Min rawn zawng ngei ang. Chu chu ka hre ve chiang a ni. Hmanhmawh tak, fimkhur tak siin ka kal leh ta a. Ka tui hal lutuk ringawt. Ka hrawk a thipin a na hle a, ka dang a ro em em bawk. Zalenna famkim ka hmu ngem ka hre rih lo. Mahse vanneihna ka lamah a tang ta rih a, hei ka tlan chhuak thei ta tal alawm. Chuvangin ka beih hram hram a ngai. Ka kawr hak chu a tet deuh nual ngei ang. Ka kekawr ding lam khup chu a tet ngei tih ka hria. Ka zuan thlakna lamah khan ka ti thler chiang. Ka khup a pilh bawk. Ka kiu ding lam pawh a pilh nuan bawk ang. A tirah chuan ka ngaihsak vak lo. Mahse ka tlan nasa a, ka thisen a lum chho tih ah khan ka khup pilh chu a thi duh hle mai a, ka rawmawlin ka tawn tawp. A thim deuh tawh vangin kawng chu ka hmu chiang thei tawh lo. Mahse pawi ka ti lo. Min rawn zawng anih pawhin min hmu vat thei bik lovang. Chutah duty kha mi pahnih chauh an ni leh nghal. Kawngpuia ka kal ngam loh vangin kawngpui hrulah deuh zel ka kal a. Chuti lo chu kawng ka bo mai ang tih ka hlau a ni. Mahse kawmna hi ka hre chiang tlat lo va, ka bo chu ni deuh der tawh zawk. Motor tlan ka hre zauh zauh. Min hmu thei ang tih ka hlauh em avangin a biru thei ang berin ka kal hram hram a. Ka slipper bun chu a chhe tep tawhin ka ring. Ka kal chak theih nana changin ka slipper chu ka keng a, ka ke chu a na tak zet tawh bawk. Hla takah chuan light eng ka hmu ta a, hlauthawng takin ka ding chawt. In atanga lo chhuak a ni. Mihring tawng ang deuh, ri deuh niai niai pawh ka hria. A hlawhawm ang em? Hlawhawm ang min zawngtute pawh an awm mai thei sin. Ka thin a phu dawt dawt. Ka va pawh tur a ni lo ang. Mahse ka hnaih tur a ni. Kawmna hi ka hriat a ngai. Muang changin fimkhur takin ka hnaih phei a. Ka hnaih phei takah chuan in ni lovin bazar set a lo ni tih ka hre thei. Kawtah chuan pickup pakhat a lo ding bawk. Khawi lai nge tih ka hre thei rih lo. Ka hnaih phei hret hret a, fimkhur takin ka rahna tur chu ka rap chhin hmasa zel phawt. Chuti lo chu ka rahna chu a lo rin tlak lo ang a, ka tlu ang tih ka hlau. Thawm ka siam ngei dawn si. Hmeichhe nui hawr hawr ri ka hriat chuan ka thin a rim ṭun mai. Ka nuih lohna rei tawh zia min ti hre chhuak a, chutianga hlim taka nui hawr hawr thei bik chu ka thik. Nun hi a va inang lo thei tak em? Tawng ri deuh niai niai kar a, Anih ka kal tawh mai ang, tlan tleivar pawh ngai mai thei si a, mipa aw thum chhek chhawkin a tih chuan hmeichhe aw hian, Nia tlai tawh mah mah, mahni chauh a tlan chu i khua har duhawm sia, ka lo chuang ve mai dawn em niang, nui har har chung hian a ti leh a. Umm, chuti nih chuan kawta pick up ding kha chu pa khalh chu ni ngei ang, ka chuang ve tur a ni, tleivar deuh thaw tlan a ngaih chuan a tlan thui hle dawn tihna, chu chu ka duhthusam a ni. Min zawngtute laka tanga hla taka awm ka duh. Vanneihna ka lama tang zel, pick up awmna chu tuma hmuh lovin ka thleng phei a, a hnungah ka thu lut vat. A thim vangin engmah ka hmu thei lo a, eng eng emaw chu phur nual a nih dawn hi. Ka mut dan tur ka siam rem a, thinphu dap dap chung chuan chu a thumpa lo kal hun chu ka chang ta a, ka han hawi vel a, a chung neiin a lo siam leh nghal a, ruah pawh sur mah se ka him dawn tihna. Hmeichhia chuan a rawn thlah a, an inbialnu bialpa ni ve ngei ang, ka luak an ti chhuak. Ka beng ka hup a, motor a nghawr dar dar takah chuan ka kut ka la sawn chauh, kan tlan chhuak ta, ka thaw huai mai. Tunah chuan ka himna tur lam ka pan ta mek e, ka him tluan thei angem le? Ka khup chu ka khawih a, a lo la ban chap mai. A thi chu reh tawh ngei ka beisei, a thi kharin a chhilh tawh ngei ang chu maw? Ka chau ngawih ngawih, ka mut chhuak selh selh bawk. Motor tlan chuan min awi pah a, rei lo te hnuah chuan ka chunga thil thleng theihnghilh thak chuan ka muhil ta bawrh bawrh a. Lo leng rih ve rawh aw. Urina nen chuan kan inpan chuan kan kal dun hnak hnak a, ka bialpa ni, ka nu damlo ka awmpui reng a, intihharh pahin damdawi leh eitur leiin ka chhuak a, ani nen hian kan inhmuh a, leng turin ka sawm ve pah a ni. Urina hi class 11 ka zir laiin kan inah rawn kal ka hmuh a, chhe lo ka ti tak zet. Ka pahrawn nen an han thawh loin ang niin a hnuah pawh kan ina lo kal hi ka hmu ta zauh zauh. Min fiam peih hle a, kei aiin upa mahse min kawm thiam hle. Ka pa ai chuan a naupang deuh zawk tih ka hria. Chhe lo ka ti em avangin kei pawhin min fiam pawhin ka haw ngai lo. Class 12 ka zir kumah min duh thu min hrilh a, keipawhin ka duh ve tho avangin kan inngaizawng ta a, min duat thiamin min duh thiam a, nuam ka ti thei tawp. Ka thil duh duh min lei a, mahse bulah ka thil duh ka sawi vak ngai lo, ka nuin min lei thei a, ka pain min lei thei bawk a, bialpa te lei tir um dun dun ka duh bik lo a ni. Ka nu hian kum naupang tein ka pa min hringtu pasal a nei a, mahse vanduai thlak takin ka pian hnu kum hnihnaah ka pa chu motor accident ah a boral ta hlauh mai a, pa tel lovin ka nu chuan min enkawl chho ta ngar ngar a. Class ten ka zir kumah tuna ka pa nen hian an innei leh a, kumah an inthlau lutuk lo bawk a, an inawm mai. Ka nu hi zirtirtu ni a, ka pa pawh kha ni ve tho. Tuna ka pa erawh police a ni thung. Ka nu hi a lian lo nain a hmel tha reuh a, a vun a ngo viau bawk nen tlangval tam tak tan pawh a iaiawm loh viau a ni. Vun rawngah ka chhun a, san lamah ka pa boral ta kha ka chhun aniang. Ka nu chuan ka koki pawh chen lo. Ka nu dam that loh vangin class 12 ka pass hnuah zirna ka chhunzawm ta lo a, thian pawh ka kawm ta mang lo. In lamah ka nu chu ka enkawl ta char char a, a changin damdawiinah kan lut bawk a, a natna pumpui cancer hi kan hriat chhuah meuh chuan a lo nasa tawh a, tih vak ngaihna a awm tawh lo ni. In kan thlen chuan ka nu chu lo muhil a, ka pain a lo awmpui. Awmpui ti la sitting room ah ka pa chu lo awm. Ka nu chanchin ka zawh chuan a mutthilh thu min lo hrilh a, ka thaw huai. A mutthilh theih ni hi chuan a tha ka ti, na hre vak lo deuh ang chu. Ka nu mutna room ah chuan ka kal nghal a, U Rina pawhin min rawn zui lut. Ka nu ka menpui nasa tawh tih a hria a, min menpui tur hian a rawn kal ve fo bawk. A mut theih tho chuan nang pawh chawl hahdam ve la. A dik khawp mai, ka mit a kham ur a, ka hmel a dang viau bawk. Tisen ka nei tawh lo khawp mai, ka kut phah te hi a dang var pup mai a, mahse ka sawi sel lo. Ka nu hi ka theih chhung chu enkawl ka duh a ni, a ni lo hi neih ka nei si lo. Ka pa hi chuan min duat viau nain ka nel lutuk lo, a thinrim vawikhat ka hmu tawh a, a hlawhawm ka ti. Ka room ah chuan min zui lut a, a lo luh ve fo tawh avang leh engtin mah kawm ngai chuan loh vangin ka sawi sel hran lo. Min duat a, min ngaihsak a, ka lawm viau zawk. Ka mutsan daih che chuan i khua lo har palh ang. I hah tawh em kha muhil rawh, i pa nen kan lo inkawm mai dawn alawm. Ka chau tawng khawng tawh bawk a, ka muhil bawrh bawrh mai. Ka mu rei bawk aniang, ka harh chuan khua lo thim tawh a, ka mit ka khap fak fak a, ka zih ian ian a, Tah chuan ruak vekin ka lo awm a ni tih ka hre chiah. Mak ka til tuk, ka thin a phu nghal dawt dawt bawk. Ka mutthilh chhung khan ka chungah eng thil nge thleng ang? Ka indap kual a, ka bula taksa ka dap fuh a, ka ṭe nghal thawt. Zu rim a nam huam huam zui. Ṭha deuh khan awm mai mai teh, tunah chuan i harh tawh bawk a, nuam i ti viau ang. U Rina, eng thil nge ka chungah tih? Ka room aṭang khan a chhuak ngei sia. Ka room ka lo kalh lo chu pui ka ti vawng vawng mai. U Rin, engtin nge ka bula i awm theih? Min ko a nih kha, i bula mu ve turin min ti tlat a, ka bialnu bula mut miau chuan taksa nal han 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 tawh reng si chuan insum a har viau asin. Ni lo, eng thil mah a ti thei lo ang. A hma pawhin engtin mah kan awm ngai loh kha. Min phelh ruak a ni tiraw U Rin? Ka rin i lo ang lo hle mai. Mi muhil lai pawh i phelh ruak duh nia, ka rin tehlul chi nen. Min sawmtu kha nang mai ni miau a, ka bialnu hi kan hnar thei hleinem. Lo hnai teh, kan tih zawh hmai ni lo harh a, chhunzawm leh teh ang tiin min rawn kuah nghal a. Light a eng lo chu zia ka ti lutuk, ka hmu thei ruai ruai chauh, kan insual a ni ta mai. Ka hneh dawn lo tih ka hre sa, Ka nu ka enkawl na ka chau zo tawh a, thil ka ei thei lo bawk nen thahrui ka nei lo. Tang tang duh suh, min hneh dawn chuang lo. Au mah la tumah in an hre dawn lo. I nu a muhil a, i pa lah in kan in ngaizawng in kan in duh tih a hre tho bawk si, a ti sur sur a. Khawngaihin u Rin, hetiang hian awm suh ka duh lo. Min duh tak tak a nih chuan ka duh loh chung chu min ti lui lo hram rawh. A ngenin ka ngen tawp. Chuti lo chu ka hneh dawn si lo. Ka tai ninga thil a fel der mai ang, mi tih loh dan in hleinem tang tang tawh lo mai teh. A kutah ka theih tawp a nain ka seh sak a, che thawtin min thlah chiang khawp mai, tlanna tur ka hre chuang lo, kawngka kalh ngei dawn bawk si, a sawi angin au chiam mah ila, tumahin an hre thei lo ang, kan in hi a phui tha em a ni. Tlan chhuahna a awm lo, ka kut i seh man hi i pek a ngai aw, dimna tel miah lovin min rawn man bet a, Tal mai la engah mah ngai lo, khumah min nghat chawrh a, min rawn bawh thuah nghal. Ka theih ang angin ka lo tlawh a, ka ham bawk. Ka dulah tak a rawn hnek ta sawk mai, ka rum kawk. A na lutuk tang turin tha reng ka nei ta lo. Ka mittui a tla zawih zawih a, ani lah chuan dimna pakhat mah tel lovin ka thianghlimna min laksak ta. Ka taksa natna chu thuhran ka rilruanna lutuka ka tap chhuak thei lo zawk. Ka mittui erawh a luang zaih zaih reng thung. Kan in ngeiah, ka room ngeiah min pawng sual chu ni ta mai si. Ka rilru nat dan chu sawi ngaihna pawh ka hre lo. A duh tawk a ngah hnu chuan sawi chhuak suang che. Police ah report tum mah la, Police ve tho ka nih hi hria ang che, kan in ngaizawng tin hre vek, tumah in an awisak chuang lo ang che, bakah i saruak thlalak ka nei bawk, tih mualphawi duh loh chuan ngawi hmak ang che, a ti ngul ngul a, chhan pawh ka chhang lo, ka mittui dir zaih zaih reng chu hruk pawh ka tum chuang lo, tunah zet chuan engmah tih theih ka nei lo, ka nu thi chhawngin khumah a awm a, ka room atanga hla lo te ah. A fanu hi a bialpain a pawngsual a ni tih hre ve ta se, engtiang takin a rilru na ang maw? Bakah i pa pawhin a awisak chuang lo vang che, kan induh tih hre ve tho. Tunah chuan ka tai ni tawh a, khawiah mah min kalsan thei lo bawk ang. I saruak thlalak leh video ka nei bawk, tlanbo tum vaih teh, i mualpho nghal a ni mai. Police ah pawh hrilh tum duh suh, nang aiin hmelhriat ka nei tam zawk tih hria ang che. A rawn kun hniam leh a. Tunah chuan a hmeltha ka tihna, min duatna leh min duhna te kha bo zo tawh. Ka ten a, ka hlau a, ka ṭih ngawih ngawih. Ka hmui a rawn fawh tum chuan ka lo thlisawn a, ka ten lutuk, ka hua, ka hlau bawk. Ka khabe a rawn hmerin, Min dang suh, ka thuhnuai a awm i nih tawh hi, a ti chhur chhur a. Min hmerna chu a nat em avangin ka ang lo thei lo va, ani lah chuan a hmui tenawm zet chuan min rawn fawp nghal a. A kutin ka taksa a rawn chul leh a, Ka ten avang leh hrehawm ka ti em avang chuan khawngaihin ti lo hram rawh engmah ka sawi lo ang ka lo ti khur dar dar a, min sual leh ang tih ka hlau. A thu anga ka sawi chhuah loh chuan min kalsan mai ka ring a ni. Khawngaihin min khawih tawh suh. Min khawih tawh suh khawngaihin. Ka tal vak vak a. Ka lu ka tauh dawt mai, ka harh zawk mai a, ka mumang a lo ni, ka thlan a lo tla nasa, ka lo tang nasa bawk, ka mumang a ni tih ka hriat rual chuan ka thaw huai a, ka mit chu ka khap sak sak a, ka awmna chu ka hrethiam lo hle mai. Maimichhing vang vangin ka awm dan chu ka ngaihtuah a, nizanah pick up hnungah ka chuang a nih kha, in atangin ka tlan chhuak a, chuti helai hi khawilai nge? Min man tawh em ni niang? Motor hi tlan tawh miah lo nia, min man tawh nge ka zalen tawh? Tungei nih? Ka phu chiang lutuk a ka che thawt, ka lu chu motor bangah ka la tauh dawt zui. Min bitu tawng thum lam zet chu zawi muangin ka en a, nizana u thum deuh kha ni, inkuang kuah hlun hian min lo en run a, a sang tih ka hre thei nghal. Tlangval bial nu nei rual lek emaw ka tih kha a upat hmel ta viau si. Ngun zet hian chi sawn eih loh hian min en run reng a. Tungei nih hlauhthawnna rilru thup hram hram chuan ka ti a, ka lu ka tauhna chu ka tuai vat vat a, a zawhna ngai bawk chuan ka zawt let ve, ka rilrua hlauhna erawh ka beng dai hram hram, chuti lo chu min hre chhuak hlauh dang e. Engtin nge ka motor a i lo chuan theih? Zawhna bawk ka tho chhuak tur chu ka ke leh ka khupna avang chuan ka then sawk a. Ka lo theihnghilh tawh lo ni. I motor ah dil loh che ka lo chuan vangin min ngaidam rawh. Ka kal tawh nge? Harsa zetin ka chhuk a, ka taksa na kher mai. Ka mal lah chu rawlh em em zui. Engtizia ngei khup kha? Then sak pah hian ka tlu palh a ka ti ringawt. A dik lohna a awm lo. Tukver atanga ka zuan thlakna ah ka tlu palh a. Nang ring viau mahse ka kal thei ang. Thil ken tur dang ka nei lo bawk a, ke in ka kal leh mai ang. Ka hawi vela in pakhat chauh a awm, a bak chu lei let vek a ni. E, green house pawh a awm nual mai. Zing lam a ni a, ni pawh a la chhuak sang lutuk lo ve. Khawiah nge i kal dawn? Ka pu helai hi khawi lai nge? Ka zawhna avang chuan mak a ti nih pawhin a hmel a ti lang lo reng reng. Hliam i tuar a nih kha. Ka khup chiah lo en leh tawh. Ka zawhna chu min chhang se ka tih tehlul nen helai hmun hi enge khawilai a awm nge ni tih hria ila chuan ka kal dan tur a hriat theih deuh ang. Ka pum a rawn ri rak rak a, nimin zing atangin engmah ka la ei lo tih ka hre chhuak chiah. I khup kha tuam tha ta ngai a nih kha. Ka khup mawlh chu ka khup ai chuan tunah hian tui ka mamawh zawk. Tui in ila rilṭam pawh zia deuh ang. Ka pu khawngaihin tui ka in thei angem? Mipa hi ka haw vek tawh. Mahse tunah tak hi chuan tui ka mamawh em em si a, ka huatna ka dah ṭhat a ngai rih. Bakah ka inthup rih ngai, min hre chhuak a nih hlauh chuan. Lo kal rawh. A hnungah muang changin ka zui. Ka khup leh ka ke na vangin chak tak pawhin ka kal thei lo, ka bai sawih sawih mai. Ka melh kual a, mihring ka hmu lo. Tumah an awm ve lo niang. Bottle khat ka in zo vek, a dang dil leh em chu ka zak ve deuh hlek a, tunah chuan tlemin ka zia ta deuh. Khawiah nge ka li tum? Ka hre lo le, tuna kawmna lai hi khawi lai nge tiin ka zawt let thung. Ka lei let a nih hi, a nih heta tangin engkhua nge hnai ber? A mitmenga mak tihna lo lang zawk chu ka hmu a, mahse reh leh thuai. Lunglei. Ekhai! Kawmna chu a va hlat ta vang vang ve, min rawn zawng hmu thei tho ngem le? Umm, Mizoram chu zim em mai, thei lutuk ang. Keiin kal ta ila ka thleng har angem? I kal theih loh kha. Ka khup chu ka en thlah a, ka rumul var zet kha thi khar vangin a lo sen duk ruih tawh. Ka ke tang te pawh a lo pilh nuan a, ka ke tin te pawh a lo tliak nuaih mai. Ka pum a rawn ri leh rawk rawk a, A rin em avangin ka bula mi chuan a hre dawn chiang. Thingpui in rawh tiin a kalsawn ta nghal a, ka hnial phal lo, ka ril a ṭam em asin. Ka inzawhah ka chak deuh tawng a, ka kal mai aniang chu. Thingpui leh a hmeh min rawn chhawp a, ṭi deuh chung hian lawmthu ka lo sawi sap a, ka ril a ṭam em avang chuan ka in nghal vat a, a lo sa kher mai. Ka lei a kang nghalin ka hria. Muang changin in rawh, i inchhungin i khup kha ka lo en dawn em niang? Ka khup a rawn khawih tur chu ka ding zawk mai. Min dek hauh suh! Ka lo ti that a. A tho ta vut a, choka lama lut ta daih niang, a lo chhuak ta miah lo. Muang changin ka thu a, thingpui chu rilru bet lo zet chuan ka in leh ta a, plastic chawhtawlh te ah hian tui rawn chawi a. Ka bul stool a dah pah chuan zawi sup hian, Kha khan i khup tifai rawh a ti thum bul a, Lapua dah tel bawk a kalsawn leh ta nghal a, a na ka tih vang chuan ka then sak sak a, a thip vawng vawng mai, a vung pah deuhin ka hria, ka mittui tling kawl kawl hialin ka ring. Hei hi hnawih la hei hian i tuam dawn nia, ka bulah lo ding leh reng tawh niin a lo kal lai ka hre miah lo, ka tuam ve a, ka khup kawi lai nih vangin ka tuam thiam lo kher mai, ka lo tuam ang. Mahse dik lo che chuan ka tuam thei lo mai thei nia. A hriat lai leh hmuh lai chuan ka then duh hauh lo, ka insum tang tang a ni. Ka thlan erawh a tla bat bat, ka thil hnawih kha thip em asin. Kalna tur bik i neih loh chuan awm rih mai rawh, tuma'n rawn kal lo ang, hlauh tur a awm lo a nia. Kal ka duh, mahse kalna tur ka hre chuang lo. Tunah hian pawisa pakhat mah ka nei lo a, Lungleiah chuan kal ringawt pawh ni ila, khawilai berah nge ka kal ang, ka kal ngai tawp si lo. I kal duh nih pawhin i ke dam hun kha nghak phawt rawh. A tawngka chhuak chu ngaihnawm tak ni lo mahse, chutiang tawngkam a phuh chhuak chu lawmawm ka ti ru viau, kalna tur ka hre miah si lo a. Choka lamah chuan a awm ta vang vang a, damdawi min pek khan ka ke pilh lai te chu ka hnawih leh a, a thip vang vang khawp mai. Ka hawi kual a, lui luang ri hriain ka inhria. A hma khan ka lo ngaihtuah loh vang nge ka hriat awm ka hre miah lo, midang an awm ve lo chu ni phawt mai. He pa hi a rin ngam angem? Nge kha misual pa ang tho kha ni ang? A tirah tha derin a hnuah erawh sual theih tawpin. Mahse tunah erawh a thusawi ka awih mai a ngai si nih hi. Heti chung chuan thui ka kal thei lo tawp ang, ka slipper lah a chhe teuh tawh si, a dang leina tur pawisa ka nei si lo, bakah ramhnuaia mahni chauha riah ka hlau asin zep lo ah chuan ka ke phah chu kan en a, hling lut awm chiang mai, ka khawih fuh a, ka then chawk chawk a, ka khei chhuah vat loh chuan hnai a lang a, buaipui rei a ngai zawk ang, hriau ka dil a ngai. Huphurh rilru tak chuan choka lamah chuan ka bai phei saih saih a, chawhmeh lo siam a ni ngei ang, ka thawm a hria anih pawhin a rawn inher chuang miah lo. Hriau ka lo hmang thei ngem ka pu. Dik tak chuan thingpui min pe a, tui in tur min pe a, tawngkam tha chu ka ba a ni, mipa nih vanga haw viau chung siin calendar ah ka vih kha. A rawn tho a min kal pelin Calendar tar lam chu pan a, ka nui za ve ta tlat a nih chu. Ka nu khan hriau hi a room a calendar ah hian a vit ziah a, min ti hre chhuak zawk a ni. Ka hau thin a, ani erawh chu nui mai mai thung ziah. Hriau chu min pek pahin, I hman zawh ve leh i vit leh mai dawn nia ti sup a, a kal leh nghal a. Ka theih ang angin ka ke a hling lut chu ka khei a, a lo thuk reuh phian. Ka ke no bawk nen a thi duh lutuk. Ka khei chhuah meuh chuan ka kut a kham bakah ka mit min a hrehawm lutuk. Ka mai mit chhing vang vang a, Kha hei hian a thi kha hru rawh. Ka bulah lo ding leh reng tawh chu niin ka meng nghal zawk a, Lapua ken lai chu lak sakin a thi chu ka hru a. I khei chhuak thei maw? Aw. Cooker a rawn phit chiah chu ka phu nasa kher mai, ka hriau ken pawh ka thlah dawrh mai. Chaw ka chhum a, hriau chhar pah chuan a ti sup a, min nuih miah lo, ka zak ru khawp mai. Cooker phit ri ka hre ngai lo thin pawh ni si lo a, i ril a ṭam tawh em? Nichin lawkah thingpui ka inkha chhang nen ṭam lo tak a ni, ani hi a ṭam tawh viau zawk ang. Ṭam lo, kan ei thei ṭep. Chaw ka ei ve ringawt dawn chu ni sia, engmah ka siampui ve bawk si lo, a hming tak ngial pawh ka la hre lo a ni sia, ka pu engtin nge ka ko ang che? Rawn hawi lo chuan tuna min koh dan ang khan a lo ti a, ka inthiam lo hran lo e, tlangval naupang ve tak ni tura ka rin kha ni miau a, rin aiin a lo tar tawh si a, tar han tih chu duh vak lo mai thei a, mahse a khabe leh a biangte ti hmul nasa si a, a sam lah a bur chhawr bawk nen a lang upa tlat a ni. Choka lama kal tak hnu chuan ka kawr thingin ka inchhem hauh hauh a, ka hawi kual vel a, chhunah chuan a lum ve ngawt ang, tuna nisa pawh hi a tang tha viau si a. A lum ka ti tan chu ni der tawh anih hi, ka kawr chu kan en chiang a, ka dinglam kiu chu ṭet a, ka kawr hma lam sir deuh hlekah a ṭet hlek bawk, hei bak hi chu thler a awm lo niang, ka kekawr erawh a khup chiah ṭet thung, ka sam tawn khawm chu ka phelh a, a lo hnawk khawp mai. Ka lang bawr chhawr dawn lutuk tih ka hre chiah. Engah tak min ngai ang maw? Misual tlan chhia ah min ngai hial ang chu. Chaw ei theih. A va inthlahrun thlak ve. Ka dinhmun hian zir deuh hlek se ka van ti tak. ATM card tal kha lo keng ila, awmzia awm tawh si lo. Lo kal rawh. Tim deuh daih chuan choka chuan ka kal phei saih saih a. A zim lutuk lo nain a zau fahran lo khawp mai. Bungbel erawh bel bawmah a awm vek aniang ka hmu miah lo. Ka kut ka sil a, mipa chetna tih takah a fel thlarh miah lo. Nupui nei lo tihna ni ngei ang. Nei se chuan amah chauhin a awm lo tawp ang. A tar tawh nen a van nei har. Dawhkan lian lo te chu kan kil dun ran mai a. Chaw chu ei mawp mawp a, min en mang lo. Kei erawh chuan ka en leh zak zak thin. A chhan chu min rawn zuan thut lo ang tih ka hre hauh lo. Inring deuh rengin ka awm. Inthlah dul rawh. A tho nghal daih. Mak ti ang reng deuhin ka en zui a, min lo hmu ru reng tih a hriat reng. Pui pawh ka ti lo. Ka ei tam lo. Nichina thingpui leh chhang ka ei vang khan ka ei thei thlawt lo. Chaw ei khamah chuan hreh zet hian ka pu lunglei chu engtia hla nge? tiin ka zawt hram a. A bula awm ve ringawt hi a chi loh, mipa nih hi. Chutah ka hmelhriat lo a la ni zui. A hla i kal thleng thei lo ang. A chet dan hi mak ka ti. A mitmeng chiah hi a chet sawn ni hian ka hria. A hmuh duh chu engkim a hmu thei vek aniang. A lu a chet sawn ve lo reng reng. Hna ka zawn a ngai. Pawisa ka nei ngai lawm. Thawmhnaw ka lei ngai anga hnathawh tur ka zawn thuai loh chuan engtin nge pawisa ka neih thei ang. Intidam phawt rawh. Ka thawk thei tho ang. Greenhouse lam chu kawkin, Sawtah sawn hna ka thawk dawn a lo intifai ang che. I lo mu hahdam thei bawk ang a ti nghut a, a tho leh thuai a, room ah lutin eng nge va tih ka hre lo, a lo chhuah chuan puan par chhiai leh towel ni awm tak hi rawn keng chhuakin hei hi hmang thei ang a ti leh sup a, dawhkan a dah pahin pawn a chhuak ta nghal a, ka che sawn lawk lo, a kal leh kal loh chu ka ngaichang deuh reng a, green house lama kal phei ka hmuh chuan ka thaw deuh huai, nia insilfai a intihfai ka chak, ni lo fai taka inbual ka chak zawk. A kal atanga minute 10 velah chuan inbual turin ka inbuatsaih chauh. Dawhkana towel leh puan par chhiai chu ka thing pharh chhin a, par chhiai chu kawr fual a lo ni. Tu kawr tak niang maw ka inteh chhin a, ka khup chen a ni. Ka intih huh hmain polythene ka zawng phawt a, ka khup chu ka tuam hmul a ngai a ni. Bathroom chu a lo nei tha ve lutuk, ka thawmhnaw zawng zawng chu ka su vek. Ni a sa tha a, A ro hma viau ang, tui tam bawk a muang changin ka inbual, ka harh hawk mai. Ka bal viau a ni, ka tlanchhiatna lamah ka thlan a tla nasa a, bakah ka tlu ve tho bawk sia, hnim zingah ka tlan bawk nen ka thawmhnaw pawh a me pah bawk. Ka thawmhnaw zar chu ka let sek, ka kawr hnuai leh kekawr te chu a ro ta thuai a, ka ha leh vat vat a, hetianga nun hman hi ka insuang tuah chhin ngai miah lo. Min rawn zawng angem le? Min zawng ngei chuan ka ring. Nge ka bo thu te hi news paper ah an chhuang em? News ah te hian ka lo lang kiau kuau lo ang maw? A zah thlak ngawt ang. Chu zawng ai chuan min hmu leh ang tih mawlh ka hlau. Ka intih danglam deuh chu ngai ngei ang. Thutthleng ah chuan ka mu mai mai a, khua lum bawk sia ka mut a rawn chhuak leh selh selh. Khawlum chu ka zo thlawt lo ni. Ka harh chhuah chuan kawmna chu ka hrethiam lo lek lek. Ka hawi kual a ka hrechhuak leh chiah. Ka luna bur chu ka dawm a, Ka thlan lah chu lo tla nasa mai a, a lum ve em a ni. I muhil tha thei maw? I ril a ṭam em? Ka tho chiang ngei mai. Inchhungah lo awm reng tawh anih hi, a lo luh lai ka lo hre miah lo, min khawih loh hram ka beisei. I theih phawt chuan muhil leh rawh. A ngai tawh lo ka ti niah niah a, pawisa i nei em a rawn ti thum dut a, Aih, ka chhang rang mah mah ka inthiam lo zawk. Naktukah lunglei pan chuan kan chhuak dawn nia. Lunglei a kal ringawt pawh chu a hmasa berah chuan pawisa ka neih phawt a ngai a ni. Tumah hriat ka nei dawn si lo va, ka pu hi pawisa puk dil ta tawp mai la, nakinah hna ka hmuh a ka thawh theih hunah ka rul mai ang a. Ka pu, ka sawi hreh ngang mai, mahse chutiang dinhmunah ka ding lo. Pawisa min puk tir hram teh, hna ka hmuh veleh ka rul vat ang che ka ti phawng a. Min en run mai a, nuam lo ka tih zia mai chu. Eng hna nge thawi tum? A remchang apiang a ni mai. A ngawih vung vung hnuah chuan, Naktukah kan ngaihtuah dawn nia a ti sup a, choka a lut ta nghal a. A lo tlai viau tawh lo ni, eirawng pawh lo bawl diam tawh. Ka lo muhil leh kher kher chu ka inthiam lo kher mai. Hna thawk a, rawngbâwl tal kha chu lo tih ve tur a nia. Choka atanga lo chhuakin ka inbual zawh ah chaw kan ei dawn nia ti thum leh dut a. Room ah lutin towel ka hman ni lo rawng dang a rawn la chhuak a, bathroom ah chuan a lut ta nghal a. Tlai ni tla tur chu a sen phut mai a, a mawi phian. A lum em avang erawh chuan pil thuai thuai se ka ti. Ka khup lahin min tur ut ut mai. Current a awm loh vangin candle kan chhi a, a tawng tam vak si lo a, kei lahin tawng ka tum bawk si lo nen a reh khawp mai. Room ah sawn i mu dawn nia, kei hetah hian ka mu anga ka lo buai ruk reuh reuh thil a rawn sawi chhuah vang chuan ka thaw huai. Chhun lama ka muthilh vang erawh chuan ka muhil thuai theiin ka ring lo. Candle eng hnuaiah ka awm kha chia, a romantic ang zawng a thlir chuan a nuam reuh khawp ang, mahse romantic ang zawng chuan ka thlir thei lo tawp mai. A mut a chhuak ngei ang, chhunah khawlum hnuaiah hna thawk a, a chau viau anga a mu duh tawh ngei ang. Mu tawh rawi chau ang. Toothbrush ka van duh tak, mut dawn a ha nawh loh hi ka ti ngai miah lo sin. Tunah zet chuan. Khumah chuan ka thu ren rawn a, a mutna min kian chu ni ve ngei awm sia, candle engah chuan ka hawi kual a, room chu rin ai chuan a lo ti fel ve chuan ka hria. Bang rin chhanin thawmhnaw dahna siam a ni a, thawmhnaw in bang nghuk lo a, a fel phian alawm. Khum zut zut pah chuan thil ka ngaihtuah a, zanah hian ramsa te hi an lo kal angem le? Pawn lama sava hram leh kuk kuk thin chu ka ngaithla a, Tui takin ka muhil thei ngut angem? Ka mut thlan hian ka mutna room ah hian a rawn lut mai angem? Mipa ni ve tho a, ka inven tho a ngai ni. Ka tho leh ṭhem ṭhem a, thawm dim thei ang berin room kawngka chu ka kalh a. Chumi hnuah chauh chuan ka thaw deuh huai thei chauh. Thla eng lo a, candle lah chu alh ral mai dawn si. Thimah ka mu ngai lo sin, ka muhil thuai thei bawk si lo. Ka rilru a hah, a muhil tawh ni ngei ang. Thawm engmah nei tawh lo, ka candle chhit a ral dawn, nuam lo ka van ti tak, ka khup na lah chuan min rawn tur na tulh tulh ni hian ka hria, candle alh ralh chu ka thlir reng a, a thim ta mup mai, ka hlau viau, muhil daih la chuan a zia deuh tur, mutthil a hnek in ka harh tulh tulh in ka hre leh nghal. Sava hramri chu ka ngaithla a, thawk pawh ka thaw ri tha ngam lo. Khang misual te pawh khan min rawn um zui mai thei sin. Tunah te hian ka mutna te hi min rawn hual tawh mai thei ni. Ka pu, zawi tein ka ti a, ka inthlahrung a, ka duh lo viau nain ka hlau tlat bawk si. Ka pu, i muhil thei na nge? Ka pu, ka hlau a ni ka ti ta tawp. Engmah hlauh tur awm lo nia, eng kan chhi leh nge? Kei pawh ka tho leh vat. Thim tham a indap chawpin kawngka chu ka va hawng leh rih a, candle chu min rawn pe in, I men chhung chu ka lo menpui ang che, ti ti duh em a ti dut dut a. Ai, muhil rawi chau ang. Kawngka chu ka khar duh tawh lo. Hawng huaiin ka dah a, tunah tak hi chuan ka pu hi ka hlau lo. Ramsa leh misual an lo kal ang tih ka hlau tawh zawk. A mutnaah mu lehin. A tet laia hlauh changa a nuin a hnem dan chu a sawi sup sup a, nuihzatthlak ru deuh siin a sawi thiam a, a sawi tawp lamah phei chuan ka mut a lo chhuak leh hman tawh a, a sawi tawp pawh ka hre ta lo.